Lalpa Isua ropui ber rawh se. An dam la. An lo sa mai. Khawpui thianghlim van Jerusa len pantute kan ni. Mahse, chu khawpui pan na kan kal lai chuan Lalpa i hma ngaihfate an dam lo ve. Ram dam na rau leh taksa dam na Kan Krista lo leng leh Kanan ram dung leh vang i fan lai ni kha Natna hrehawm tuar riang vai fa ten I hnen ata thlamuanna an hmu. Ram damna thlarau leh taksa damna kan Krista lo leng leh Ramni tlangai lova chuan lal pan ro a rel e. Sualna den min chim ngai tawh lo vang. Heng ka thli ten min nuai tawh lo. Ram damna rau leh taksa damna kan Krista lo leng leh Heng khawvela ka hmangaih ten min kalsan leh thin. Hnemtu, thlamuantu ka ngai em che. Lalpa nang chuan min phatsan lul suh aw. Nang dam nan thlarau leh taksa dam nan Lal Krista lo leng leh Nang dam nan thlarau leh taksa dam nan Lal Krista lo leng leh Lalpan a fak lama sawm rawh se. Kohhran ban pawimawh ber ni tur hian a hruaiin mal a sawm a, thuah te pawh hian a hausak mai a pe tur tur mai hian ka hria, zaninah Kohhran mipui te pawhin an nghak lel hle a ni. Rawngbawlna tur te Lalpan tam takin malsawm rawh se, kan Pa Isua kan sawm lo. Hei zaninah Siaha Bial Missions Department inkhawmpui ah Bial. Board in i rin zan chu sawi turin min ruat ve a, a lawm hle a, hriatna rei tawh a, tichuan Lalpa thu lo thleng te eng nge ni an tih ngaichang chung zawhin hun te kan rawn hmang chho zel a, tichuan hei nilai ni zanah khan kan chhungkaw lam inthiam te kan tawh avangin inkhawm ban zan ral 11 12 velah Colonia Ka pute kan ti mai a, thenah chuan kan unau te a nih nur ai te pawh awm a, an pu Joel-a, an putea min boral san a, inkar chhung zawng khan thawh tan zan a, kar hmasa te pawh nen chuan zan tinin ICU lamah nursing home lamah te kan kal thin a, chutiang chuan damlohna leh thihna in rilru lam kha han luah ve rawn a, tichuan dinhmun te kan ngaihtuahin he kan inkhawm pui ah hian nang buai zawngin tihna te kan tawk mai palh anga tih te kan hlau lo reng khawp mai a, tichuan nilai zan lamah erawh min pe lo san ta a. Tichuan nilai thawhṭani a ruang vui te aw nilai thawhṭani ah vui lian niin zirtawmni chawlhne vawi lamah te thlan ha program te an nei a, tah chuan kal te a ngai ve leh bawk a, chhungkaw lam aiawhin thusawi te han nei ve bawk avangin vawi lamah rorelna lamah te pawh kan lang thei ta lo a, sawi ka ti khawp mai a. Chuan hei Zanina Pathian thu te an sawi ngai ang pawh ni se, Zanin chu kan rawn lang hman dawn lo va, mission khawmpui te kan nei dawn a, Sunday thleng te kan han ti a, kan lo kan pute te pawh chutiang chuan min han hrethiam turin kan ngaihna chutiang chu tuna lusun a in mahni chhungkua min bawh ve lai mek a ni a. Chuti mek lai chuan Zainah hian Pathian thu han sawi tur kan duh a awm a, hei Missions inkhawmpui a ni a, chuvang chuan nichinah tawngtai rual hma pawhin An chairman in hla dang kha thlang dawn tak ngelin kan hria chuvang chuan ngai rawh Lalpan a hriat huanah i hla ka thlan khalh ta a ni. A sain chu kan hla sak reng reng ah khan a ram thim lam hawi lo lutuk mission lam pang hawi lo lutuk deuh khan kan hria a, Pu Mawi ten kan nghak reng che kan lal ber tih hian khan an thlang leh dawn a ni a, khati kha chuan ram thim kan in awi nung zo lo vang aw kan ti deuh a, chuvang chuan kan thlang a ni a. I thusawi tawpah pawhin hla hnuhnungah Lalber chuan ruai ṭhe a pai ta e tih kha ka hrang sa dawn a ni. A chhan chu chuti lo chuanin kan la sak te kha khi lamah khan a kawng dang lampang daih te kha hawi leh palh anga kan theme song te pawh kha mission lampang hawi deuh te kha ni ta sela tih kha kan duh deuh a, hnenah hian umm chuti lampang hawi chu a nih bawk avangin hei thupui pawh khawvel zawng zawngah kal ila thil siam zawng zawng hnenah hian full gospel chu hril ru tih a ni a, chanchin tha famkim chu hril ru, chanchin tha hi hril ru tihna chanchin tha famkim hi hril ru tih tur te pawh a ni tawh phian awm e. He kan thupui nia chu lampang hawi chuan thu pawh an vaw dawn a ni. Hei Siaha bial kum 25 kan lo kal ve ta a, kan han kal bek bek a, kan han kal chho zel a. Tichuan Kohhranin missions lampang hna kan vei leh vei loh te, kan rawngbawlna rah a nun leh nun lo lampang te kha erawh chu han chhut let ta ila. Hengah hian tu emaw upa in zawt ta ila, Mizoram EPC hian missionary engzat nge kan neih tih in zawt ta ila, chhang thei lo tam tak kan awmin ka ring. Za a za ho hian kan chhang thei lo mai thei lo. hneh thak lo nga tih kha chuanin Ka rawh para nu, ka para nu min rawn tel pui a lawmawm hle mai hnung zar tum atangin aw marawh chu kan lam chhan te kha ram thim theihnghilh thap te khan kan lam a kan tum tih erawh chu a hlawm deuh a. Chuvang chuan Zairah hian Siaha bialina kum 25 chhung zawng rawng kan bawl ve a, kan kah chhuah chu pakhat kan nei ve a. Chu chu Pastor K. Vanlalhmangaia, Missionary to Nepal a ni. Chu kum 25 chhungah no pakhat kan han hring thei ve tawk a nih chu. An harh dan chu maw? Kum 30 kan kai leh tep tawh a, chuta tang chuan kan rawngbawlna rah a enge a nun leh nun lo leh rah chhuah a harsat zia te, a nun har zia te, rah chhuah a harsat zia te kan hrethiam thei mai awm e. Pastor K. Vanlalhmaia kan nei a, Tirhkohmeka kha Mahni voluntary khan an kal reng rawn a, Maharashtra tunah erawh chuan mi kal ta lovin hmangaih erawh an kal ta zel a, hei hian Nepal field-ah an kal chhuak hle khan an kah chhuah zingah chuan a ropui ber te zinga mi a record te pawh ni awm e. Chu Kua sarih Sihabial aw Kuariat ah a niang chu Sihabial an dim a, Kuariat atang an chhut in tum kum 2024 chhungah chu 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 missionary kan an tih thei ve chhun a ni a. A Hei kohhran dang te leh bial dang te ti la ah chuan mite pawh lo tam deuh te pawh nia nga. Chumi tual chhung atang chuan missionary chuti zat chu ni pe ramthim ram ram rama rawngbâwl turin voluntary in an thalai rual te a chuti zat chu ni pe tual chhung kohhran atang chanmari atang tih te kha a awm nuk mai Presbyterian ah phei chuan. A ni pe nasa a ni, hei Betsy te pawh nih hi maw, Fancy te pawh niang chu. Umm khati lampang kha. Aw Zairah hian thu ka sawi teuh dawn a ti a, ka sawi nual dawn a, chung ka sawi zawng zawng chu in ei vek lo mai thei a, mahse ka sawi zingah pakhat te a kha chinung angin in thinlungah A rawn to lo a nih ngat phei chuan ram thim in vei lo hle nia ti ni. Chuvang chuan pakhat tal te a one liner, a one word lai te khan in thinlung a Zarira hian a khawih kan beisei a. Chumi pawhin a khawih phak tawh lo leh a den phak tawh lo i nih kha chuan ram thim in vei lo hle nia. Han ti ve tawp mai ila. A, Pathian chu tiangin an chhiar teh ang. Umm. Aw, Luka bung 19 chang khuah hian kan chhiar a ni. Luka bung 19 Chang khua atanga chang sawm. Aw Papui kha an tunu pa Papui ngun takin a ngaithla la, a ngaithla chiang dawn e. Chutiang chuan a haw ngai Nupuiin Zalila khan speaker in enge a sawi tih a ngawt a hre chiang lo ang tih kha chuanin a fuh dawn lo a nia. Umm. Chang khua atangin Tin Isua'n Zakai chung thu a sawi a, vawiinah He inah hian chhandamna a lo thleng ta. Ani pawh Abrahama fapa a ni si a. Boralte zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni reng a ni, a ti a. Luka 15 chang thum atang chang li chhiar leh lawk ang. Lal Isua tehkhin thusawi Beram bo chungchangah chhiahkhawntute leh misualte a hnenah an lo kal a, thu zawt turin tiang hian Lal Isua'n tehkhin thu a sawi a ni. Chuan anni'n an hnenah he tehkhin thu hi sawi a, Nangni zingah tu pawh in beram za nei ula. Umm. Nangni zingah tu pawh in beram za nei ula, an zinga pakhat hlauh ang ula thlalera sumkua leh pakua chu hnuchhiin a bo chu in hmu leh hma lo zawng tu nge zawng lovang chu. Tin in hmuh leh chuan lawm takin in ko kia in pu thin. Tin in in thlen ve leh in thiante leh in veng te in ko khawm a, an hnenah, Mi lawmpui ro u, ka beram bo kha ka hmu leh ta e, in ti thin. Chang dang an chhiar leh lawk ang. Genesis bung 26 chang thum leh changa thu kan chhiar ange. Genesis bung 27 chang thum changa. Chutichuan tunah hian khawngaih takin i hliam thei, i thal bawm leh i thal ngul kha keng la, va ram chhuak la, sakhi mi va kah sak rawh. Chana tawpa an siang a, tin Esava chu sakhi kapa rawn hawn turin ramah chuan a kal ta a. A thu thianghlim kan chhiar te leh kan sawi tur te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Zaninah kan thupui tur chu Sakhi min va kah sak rawh tih ni dawn a ni. He kan thupui chu va mak ve. Sakhi kah chanchin kan sawi dawn a nih chu. Sakhi min va kah sak rawh tih thupui amang khan thu kan sawi dawn a ni. Hei North East India hun laia kan rawngbawltu leh Mission Director pawh lo ni tawh Senior Pastor Rev. H. Halai awm a, ani pawh hun rei tak Chhimtuipui District-ah Missions Director rawngbâwl hna te an thawk a, tichuan hei tunah pension-in a hun te an hmang tawh a ni a. Umm. Aw. Kha, ka thupui kha eng nge ni? Sakhi min va kah sak rawh tih kha ni. Engvangin nge Jakob-a hian a fapa Esau-a hi Sakhi min va kah sak rawh a tih kan tih chuan amah Jakoba hian Esauva mal a sawm theihna turin Aw Isakan Isakan Aw kha ti khan thu kha in lo ngai hram nge ngun lo ti kha ni kan sawi ni ni chu Isakan A thubuaiah chuan Isaka'n mal a sawm tih kha nia mahse, Isaka'n Esau-a a tir chhan chu Sakhi kapa a duh zawng taka a siam saka mal a sawm theihna turin Isaka hian a fapa Esau-a hi ram chhuak turin a tir a ni. Maw? Chu ka thusawi kha, kha ti lam kha a rawn hawi dawn a nih chu. Isaka hian Esauva chu, Ka fapa lo kal teh, hei ka lo tar ta. Ai tikah nge ka thih dawn ka hre si lo va khawngaih takin lo kal teh. Ram va chhuak lai thal bawm leh thal ngur te kha keng la, tichuan sakhi mi va kah sak la. Tichuan tui takin min siam sak la ka lo ei ang a, tichuan mal ka sawm ang che, a ti. Esauan malsawmna dawn tur chu sakhi kah kha a ni. Maw? Sakhi a kah lo chuan malsawmna dawng dawn lo tih lai kha a lampang helai a side lampang zawk a pan malsawmna a dawng dih tih lampang kha chu lo dah tha u lang chu. Tichuan Esau-a chu sakhi kapa rawn hawn turin ramah chuan a kal ta a tih kha. Kan chhiar zawm kha ni ta ni che. Sakhi chu rawn hawn a kap turin Esau-a chu thal leh thal ngul te a keng a. Tichuan ramah chuan a kal ta a, malsawmna dawng turin laiah kohhran lo ten malsawmna leh a Lalpa malsawmna leh Lalpa lawm zawng ni turin lai hian a sakhi kap tur hian zaiah hian kohhran lo te pawh kan inbuatsaih pawimawh. Tunge sakhi beram bo, thlarau bo maw? Ramah khan kal a ngai. Heta ina tum reng chuan sakhi kha kah thei lo a ni. Esau-a chu sakhi chu rawn hawn a, kap turin ti a ni kha. Sakhi kapa rawn hawn turin ramah chuan a kal ta. Chu Lalpa malsa a pa malsawmna dawng tur chuan a pa in a ti ang chuan a tir ang chuan Esauva chu kal ta a ni tih kan hmu ni. Sakhi ka han sawi takah chuan kei pawh hi Sakhi kan chang a tum khat chu Inrin aiin pasal tha deuh mai ka nia. Le Sundura hun lai nia Sakhi a tlan lai tak kha nia. A ram tha per bang leh tang bang tha tawk takah khan Sundu tlan tawk mai kha awm a. Nitin mai leh tlan tlai tin mai hian Sakhi hian a tlan a nu thar hi awm zut mai a. Chumi chang tur chuan ka kal a, a tlan regular dan hi chu a mi sarep pawh hi buk ila tlaiah hian naktukah pung awmin ka rul leh ang che tih tur khawp khian a suar a ni sakhi kha. Chuan kan chang ta tlai khat chu a ka lai thir kan hu a, a channa buk leh a chan thlengah chuan kan thu ren rawn a. Tichuan tlai ni lo tla a, a Sabah te riah buk an rawn zawng a, a rawn hram ku ku mai ni a tla dawn tawh a tla a tla dawn sial sial tih velah chuan thawm a rawn awm tan ta. Kei chan bukah chuan ka lo ding a, a ka lo thu a, ka silai chu ka intin ren rawn a, thawm a rawn awm a rawn awm ta dak dak mai a. A rawn chhuak ngei dawn ni khan ka hria, sakhi ngei a nia, a changah a ke te an kheng vel a, e tun tum zet zawng ka ti ni. Tichuan a chang a a kak pui thuamah chuan ka lo ding a, a a lo kal zel a, thim thet thet tih velah hian a niang chu. A rawn tawn pal a, a rawn pal tlang zel a, hnim ka rawn pal tlang zel a, tichuan ka silai chu kan kau ta a, tichuan a darah tak kan tin a, kan kah thelh ta a ni kha. A darah kan kah thelh mai a, engtin nge ka kah thelh pawh kha ka hre lo. Hlaumang thei khanin a sakhi kha a zuang a, a tlan a, tlan phe lawp lawp mai a, a ui a ka nung ui dan kha chu a tlu tawh ngei tur khan ka rawn ring a ni. A let tawp ang a, a phur hawng kha kan ti ve nia. Umm kan kah ṭhiat chiam mam kha chu a aw a van ui awm teh reng em. Le chutiang chuan Esau-a chu a pa hnen ata a malsawmna dung turin a pa in malsawmna a pe dawn ngei a ni tih a hriat avangin sakhi kap turin a ram chhuak ta a. Tichuan. Sa a va zawng ta ni tih kha khalai te kha kan duh lai chin kha ti ta se lang. Chutiang chuan Zairah hian Kohhran hote pawh hian Lalpa malsawmna, Lalpa malsawmna te, Lalpa khawngaihna te dawng tur hian a sakhi va veh a, ramsa va kap tur hian a Zairah hianin Lalpan min duh a ni. Chuvang chuan a ram thim ram ruah thlarau bo kan an seng khawm te, helaia member thar kan an seng khawm te hian kan hlim thin a ni kha chu Lalpan pawi malsawm duh zawng tak a ni. nih loh chuan leiah hian Lalpa malsawmna hi kan dawng thei lo ang tih hi ka hau tak zet zet a ni. Ka sawi dawn khan Siaha bialin hei kum 27 ni riat dawn kan han kal ve a, a kan han kal dawn a, Ramthim a rawn bawl turin mi pakhat te kan han kan han chhiat chhuak thei ngawr ngawr a ni a. Hengah hian a thalai te lenah pawhin appeal kha an siam nghal duh a ni. Maw? Missionary tur te hian a post a lawk ni tur tumah pawh khan missionary grade C post a lawk a ni. Khang taka kan thalai te zingah kan an dil ve lo te kha a van pui teh lo lem lo ka ti a. A dil te pawh tum zel teng u khai. Missionary a hain pei a. Hmun dang ram thim ram ro ah rawngbâwl tur te hian zaiah hian i an pe teng u khai. Aian ram chhuak dawn teng u khai. Esavan sakhi kap tura pa malsawmna dawng tura sakhi a pel a, a ram chhuak ang hian zaiah hianin Kohhran hote pawhin a Chutianga thlarau bo te man khawm tura kan rilru te pawh kan siam thar leh pawimawh hle in ka hria ni. Hmunah enge rorelna ka tel ve lova kan agenda kan pass te ka hre lova, chuti lampang hawi te chu a tel emaw ka ti a. He pastor Biakthawma min apply khan Emil Barn a kan tia nghe nghe na. Nge Milban a khan a sawi a, Kohhran hote hi a mission avanga a nung ang hian, mei pawh hi a al avanga a nung ang hian, he Kohhran hote pawh hi mission rawngbâwl hna avangin a alin a nung ṭhin a ni, a tih kha a dik viau a ni. Mizoram PC kan din tar khan a North East India hi sap ho mission hnuaiah kan awm alawm mawle. An bia kan pastor ten a dik pawh dik reng. UPC International ho mission field pakhatah North East India hi kan lo awm a. Keini ho pawhin ram thim ram ro ah rawngbâwl ve duh pawn ila North East India bak hi kan kal pel thei lo an tia. A pu tana te khan an rawn sawi a. North East India chuan ram thim ram ro te hian rawngbâwl ve thin mai lai chuk tuah huan siam ang chauh kan ni. A lo pui leh lo tak tak angin kan nei pha lo. Chuvang hei missionary te pawh khan an tir ve thin a, a South India lamin kan ram an ti a, North lampangin kan ram, North unit in kan ram an ti a. Chuvangin hetah Arunachal Manipur tih te, hetah Sikkim tih vel te kha an intir thei lo an tia, a ni te pawh nia. Chuvang chuan Mizoram PC-ah chuan a chutianga chuktu huan a ni tawh lovin Kohhran hote hian a he mission rawngbâwl hna hi lo puia a ram ngaw tukin a lo puia kan nei dawn a ni tiin an sawi a, a dik khawp a ni. Chu chuan mipui thinlung pawh a hneh a ni. Mahse, hun a lo kal zel a, hei hun a lo rei telh telh a ti hian a tirah chuan hei Missions Department te hi tual chhungah pawh Kohhran Kohhran Committee in kan la a ni. Chuan bialah pawh ni se Kohhran Committee in kan han la a, a chutiang chuan kan han hma chho zel a, mahse kan han kal zel a, hei a eng pawh ni se a thawktu dang A cell a wing deuh hian Mission Department he din ngai ni kan ti tual chhung atangin bial a hetah General thleng khan ti hian Department panin a lo ding leh ta ni chu. A eng pawh chu ni silangin helai hian Lal Isua Krista hian Kohhran hote hi a ama aiawha rawngbâwl tûra Krista aiawha palai hna thawk tûra Lalpan a Kohhran hote hi a tirh kan ni tih hi zaiah hian hre tlang leh ta ila. Hei POD te pawhin thil tum te kha zingah a awm, LAD pawhin kan thil tum zingah a awm, chanchin tha famkim puan darh tih kha ni, LED pawhin in mawtaw khan kan thil tumah khan a awm a ni. Maw? Chuvang chuan Kohhran hote kan napui ber chu chanchin tha famkim puan darh hi a ni. A dang hi chu a behbawm, a chateni, a a vel, a enge? a bawlhlo vel vek a ni tih te kha kan hriat loh chuan a dang ber hi maw kan ti ang a, a min tirchhan ber lam zawk a kha kan hmuh chiang tih kha a hlawm em em mai ni. Lal Isua khawvelah a lo len laiin. Rawngbâwl zêla chuan rawngbâwla kal zêlna chuan ṭum khat chu Lal Isua hian Jeriko khua a chhun pelh dâwn a ni tih kha pa pakhat chhiahkhawntu Zakaia hian a tawr program a lo hre ve a. Tichuan kan khua Jerusalem a Jeriko hi a rawn chhun pel dawn a ni tih kha a hriat avangin Lal Isua chu mi eng ang mi nge, eng ang mi nge a ni tih hre chiang turin kalkawngah a lo chang a, mahse amah a tawi em em avangin Mipui vantlang ai hniam lamah a tum a tawi deuh avangin a hmu ve thei lo va, tichuan a kalna turah theipui kungah Lal Isua hmu turin a lo lawn a. Tichuan Zakai pawh chu mi hausa tak a ni tih kan hria a ni, kan chhiar thlak zel chuan. Tichuan Lal Isua a lo kal a. A lo kal zel a, Zakaia theipui kunga awm chu a hmu ta a. Zakai lo chhuk rawh, vawiinah hian i inah hian ka thleng dawn a ni. Jeriko kal pel a tum kha, Jeriko khua a chhun pel a tum kha Zakaia a hmu avangin kha Zakai beram bo Lal Isua hmuh duh em em mai. A hmuh leh tak si avangin Zakaria inah khan Lal Isua kha a thleng ta a, Jeriko khua kal pel tuma kha a lut ta a ni. Tichuan Zakaia chuan Lal Isua an mikhual ta a chu. Amah in u chhuak a, a amah sual zia leh a lo hlep ruk tawh zia te a inpuang ta zat zat mai Lal Isua hmaah chuan. Tichuan, Lal Isua'n Zakai chung thu a sawi a, chutah chuan Lal Isua hian a lo kal chhan a sawi ta ni Zakai inah hian. Hmm. Tin, Isua'n Zakai chung thu a sawi a, Vawiinah he inah hian chhandamna, he Zakai inah hian chhandamna lo thleng ta, ani pawh Abrahama fapa a ni si a. Tichuan, ani boral te zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni reng a ni tih kha Lal Isua'n a lo kal chhan kha. Kha Zakai inah khan a puang ta nghal a ni. Chu Lal Isua lo lan chhan chu a boral te zawnga chhan dam hna thawk turin maw? Lal Isua kha lo lang a, boral te zawnga chhan dam hna thawk turin Lal Isua kha lo kal a, tichuan rawng a bawl a, a thi a, phumin amah a tho leh a. Ni 40 leh zan 40 khawvelah a inlar a nungin chumi hnuah chuan hei kan hma lawkah Pentecost hi kan hmang dawn. Lal Isua a inlar a, mi tam tak a nungin a inlar, zirtirte hnenah a inlar a, Emau thiantute hnenah a inlar a, ka tho leh ta tiin a insaw, a inpuang a ni. Ni 40 witness tu a hmuh tawh hnuah khan vanah a lawn chho a, Pentecost nia Thlarau Thianghlim a lo thleng ta. Chutah chuan vana lawn chho hnuah chuan zirtirte hnenah khan thu pawimawh tak mai an hawchhia a, Khawvel zawng zawngah kal la, thil siam zawng zawng nen chanchin tha hi hril rawh u. He thu hi Lal Isuan a zirtirte hnenah khan a chah a, tichuan vanah a chho ta daih mai a. Tichuan zirtirte pawh chuan theng tawkin zirtir 12 te pawh chuan chanchin tha chuan hril zel a, Thawng pawh chu India ramah a rawn thleng ta a, a tiang khan Martar in lo thi zo ta. Tichuan. Chu Isua zirtirte thawh an thih tak vek hnuah hian tute nge a hmachhawp Lal Isua Krista hmachhawp lo tu tur ang kan tih chuan a kohhran hote hi kan ni tin a ni. Kan Bible Thianghlim a kan hmuh angin kohhran chu Krista taksa a ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista lo lan chhan ber chu boral te zawnga chhandam hna a nih avangin hengah pawhin Kohhran lo ten kan hnapui ber chu boral te zawnga chhandam hna thawk turin tlaiah hian Kohhran ho te kan rilru chuti lamah chuan kan than harh a pawimawh. Chumi tan chuan a fawng tam tak leh hmanrua tam tak te pawh kha a kan han ti dawn naktu ah pawh ram thil kual pawh lawm kan han la khawm leh dawn. Tual chhung tinah target chhung tin te hnenah Mission Department in an rawn sem. Mission Department tana rawngbâwl hna te hi Lalpa hian mal a sawm dun zawng tak a nia. A khawming chu ka sawi lo vang a, khaw pakhatah chuan Missions Department in Missions sum tuak nan a mawi lo lo mah ngai lo ula. Mission Department in Mission sum tuak nan pa ho khan sathang lai an theng an tia. Pathian in mal a sawm a ni che lang chu awk duh phian ve an tia. Nia. Mission target te, mission tana kan thawhna te, kan han tih te hi Lalpa hian mal a sawm duh zawng tak a ni. Chumi khua Mission Department te pawh chuan a kar tling deuh thei hian sakhi leh saza kha hral tur kha an nei ni awm e. An target phei kha chu an tlak thuai an ti ni. Ka ti lampang kha a target tuak nan khan a satang dai ve theu ru ka ti na lam a ni lo miah lo ania. A Pathian tana han tih kha chuan Pathian in malsawm duh viau a tih na lampang kha ka ti ni chu. Maw? Chuvang chuan Isua Krista lo lan chhan ber chu boral te zawnga chhan dam hna a ni. Lal Isua'n a sawi zel a, chuan tehkhin thu a sawi beram bo miin beram za a nei a. Kohhran member za a nei a. Kohhran member za a nei a, Beram za nei teuh la, an zinga pakhat hlo ang ula, Thlalera 99 chu pakhat a lo chuan 99 nei ni a, ka Beram chu pakhat chu bo mah sela hei a 99 ka nei a thar tha hle ka la nei lawm. He kawngah khan ti mai thei a ni Thepui ni chuan. Nimahsela Isua chuan tehkhin thu a rawn sawi a, 99 zingah pakhat a hlauh chuan a hlauhtu chuan 99 chu thlalerah a dah tha ang a, tichuan a bo pakhat chu a zawng ngar ngar a, tlang karah te ruamah te Methi chi aw khawiah nge i awm? Tete hu ye. An ti le le. Mo. O ka me chi chi khuya nge. Mo. Khuya nge yom khuya nge tia tau ze langa. Chuta chuan a beram chu hling zinga le kawrruam zinga lo tla kha an chhan chhuak anga a beram neitu chuan Aw 99 a nei kha hre chang tawh lo in a bo khan hmuh chuan a lo mem em ang a puang a, tichuan nangni chuan in thenawm khawvel te hnenah ti hian in hril vel ang a, aw ka beram bo kha ka hmu leh ta min dawm pui rih ti dawn lo ni tiin tehkhin thu thawm thu kha story telling method maw thawnthu hmang khan Lal Isua khan kha mipui lo kal te kha an ve thlem te te ni. Tichuan le Duli an ti leh a, Duli bo khan tehkhin thu ti leh ni. Tunhmain hei a Bible promise hian kan chhiar thin a, hei Valipa maw ECM Missionary hian a mara tawng hian a let a, keini chu mara tawng hian an thiam lo va, Bible comics kha awm a, he lamah khan an ziak zel a khaniang khan pakhat in bera mete a pu lawp lawp lai he lamah thuin te te. Tichuan hmeichhia pakhat in a duli bo duli sawm a nei a, a pakhat a bo a, hetir khawn var a ha ta ni, a lem kha ka. Ka en reng thin a, keini kha chu mara tawng kha kan thiam a en. Khatia lem kan a lem kan en khan kan hrethiam nghal mai ta ni. Khatianga Duli sawm a nei a, chu Duli pakhat chu hmanlai chuan Lal Isua hun lai chuan Dirut pakhat kha patling ni leng a inhlawh a hlawh chhuah a ni. Maw? Chutia Duli pakhat a bo a a zawng margam hmun a phiat a, a kil tin mai ten hawl a, Midang ho pawh khan in thil bo in hmuh khan in lawm thin tru. Maw, a phone a bo a, ka pawisa a bo a, han zawng mar mar a, WhatsApp ah, WhatsApp pawh khan hrang ah khan tih dawn hawk a rawn hmu hauh kha chu kan lawm thin a ni. Chutiang chuan a neitu chuan a lawm em em thin a ni tih kha Lalisua hian a a tehkhin thu a rawn sawi. Beram neitu pawh chuan thei tawpin a zawmah 94 leh pakua nei tawh lampang kha eng nge dah thain a bo zawk pakhat a kha a hmuh leh hma lo a zawng a zawng thin. Nai hian ka ngaihtuah thin a, hei kan Kohhranah pawh hian beram bo te hi kan tam ang reng a, heng zawn hna te pawh hi kan thaw te pawh ngai dawn lo ang ni aw ka ti a. Kan an ko, kan an ko thin a, aa lo inkhawm ve ru kan tia theng tawk hian, mahse chuti chung pawh chuan an rawn kal duh chuang si lo. Aa thenkhat chuan rawn khawm ve ngai reng reng tawh lo, biakin reng reng an rawn lak tawh lo. Beram bo chu ni. Chuvang chuan chungte chuan kan thinlung kha han zawng hmu ila, heti laiah hian han hruai khawmin Thlarau Thianghlim baptisma te, Thlarau Thianghlima siam thar lehna te han chang sela kan va lawm dawn teh lul em? Corona te zingah pawh hian revival a thleng mai kan ring a ni. An hming sawi ngai lo hei. Tuna ka sawi zawng bantu te nge beram bo kan upa te kan pastor te kan tirhko te khan han chhuk teh u. Beram bo chu kan nei nual a ni. Sawm sawm za kan nei zinga pakhat bo pawn a ve ni chu 300 zinga 10 vel bo hi an awm. Chungte chu zawn tur hna a nih chu. Maw? Chutiang chuan NAD te kan beram bo zawn hna te, ABYD te pawhin kan beram, a kan member pui kan beram pui, kan beram patuai kan beram la bo zawn hna te kan thawh ngai. An NAD pui te pawhin kan beram pui chhur bo kha. Beram pui chhur bo kha. Zawng turin kan rilru kan siam a ngai. A chhan chu maw? Lal Isua lo kal chhan chu boral te zawnga chhan dam hna a ni. Chutia kan zawn chuan kha beram neitu pawh khan a hmuhin a lawm em em a. A beram 94 a neih tawh sa aimah khan pakhat a hmuh. A lawm avanga mi zawng zawngin min lawmpui ru tia mi zawng zawng a sawm a lawmpui tur a sawm ang khan zaiah hian a aw me chi chi tia kan ko te pawh ngai tawh ang khawiah ngei awm tia a kan pen chhuah deuh te pawh ngai tawh a ni ru chu khati zawng kha ka sawi duh chu ni. Hetiang hian Krista aia palai kan ni tih Bible-ah pawh kan hmu a ni. Chuvang chuan Krista aia palai hna thawk tur kan nih avangin hetiang hian boralte chunga chhandam hna thawk tur hian Lal Isua'n a kohhran naute hi min ruat tlat avangin zaiah hian chutiang zawn hna thawk turin a Mission Department kut chauhah te pawh kan nghat a pawi enge a tha lem lo vang. Kan zavai a kan mawhphurhna a ni. Chumi kan hmuh hunah chuan kan lawm em em dawn a ni. A, heti ka sawi avang khan mission rawngbâwl hna ka han sawi avang khan heti lamah khan thenkhat khan Cambodia leh Malaysia a Singapore tih vel lampang kha in mitthla daih mai thei a ni. Hengah chuanin hnaite a nia ka sawi ni. Kan local ah, kan tual chhungah, kan bial ah chutianga sakhi kap tur chuan. General pawhin maw Tirhkoh Thangte an rawn dah a. Beram te enkawl mai bakah beram bo te zawng turin chutiang chuan Siaha bial pawhin a sakhi kap turin Tirhkoh Remruatpuia kan han ruai a maw. Sakhi te kap turin tunah a la kap fuh rih lo pawh ni maithei. Lalpan a ve a, a tih ngar ngar a chan chuan a la kap dawn. Sunhlu kungah khan a chan chuan keimah ang kha ni lovin ka then ni lovin maw a kap fuh ngei ngei dawn. Mahse a zawm tlat lo chuan a kap dawn lo. Esaua'n a pa malsawmna dawng turin a thal ngul leh a thal bawm te chu a keng a, Sakhi ka a pa rawn hawng turin ramah a kal a ni a ti kha. Kap tur chuan kal a ngai. Kap tur chuan chan a ngai. Kap tur chuan veh a ngai. Aw. Heta lei he kawng chuan ka kap la lo. Ka lo deuh rung. Heta ka awm mai mai kha chuan ka kap dawn lo a ni. Kap tur chuan kan ram chhuah ngai. Aw, Mission Department pawh khan ram chhuah ngai. Umm, le, thu kan sawi kan ti tawp dawn tho a. Chuvang chuan Zera hian Lalpa malsawmna dawng turin Ze hian a a zuk la te, a zuk chal te, a sakhi te kap tur hian Zera hian Lalpan min duh a, chutiang a man khawm turin Lalpa malsawm duh zawng tak kan ti theih turin leh Boruak te zawnga chhandam hna thawk turin Lalpan kan mawhphurhna kan ko a nghah te hian rilru thinlung te pu thar ila a tih hi zaiah hian Kohhran ho te kan inchah duh tak zet zet ei le thu kan ti ri te Lalpan kan zat dan malsawm rawh se.